Kohhran hote inzahin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a. Vawiin Pathianni mahni hmunah hlim tak leh tha taka hmang turin duhsakna ka hlan cheu a ni. Tukinah hian Pathian thuchah pawimawh tak mai Lal Isua ka thlang tawh si a tih thupui hmangin Pathian thu kan ngaithla dawn ang a. Pathian thu hmun nia mi lo chhiar ila, a hmasa zawkah hian chanchin tha Mathaia ziak bung 16 chang 24 leh chang 25 kan chhiar ang a. Tin, Isuan a zirtirte hnenah, Tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin a kraws puiin mi zui rawh se. Tu pawh a nun humhim duh apiangin a chan ang a, tu pawh keimah avanga a nun chan apiangin a humhim ang. A pahnihnaah hian Hebrai mite hnena lehkhathawn bung 11 chang 24 atanga chang 29 zo hian ngaithla leh ila. Rinna in Mosia chuan a lo puitlin hnu khan Faroa fanua fapa a vuah a duh lo va. Reilote atan sual nawmna hlimpui ai chuan Pathian mite nena tih duh dah tur a thlang ta zawk a. Krista an hmuhsitna chu Aigupta ram rote ai chuan sum ropui zawkah a ruat a. Lawmman pek tur chu a thlir thin avangin Rinna in lal thinurna chu hlau lovin Aigupta ram a kalsan a, hmuh theih lova chu a hmuh avangin a tuar tan tan a ni. Rinna in kalhlen kut leh thisen theh kha a siam a, fatir ti boraltu chuan anmahni a tawh lohna turin Rinna in khawmuala Kal angin tuifinriat senah khan an kal kai a, Aigupta hovin chu chu tih an tum ve a, lem zawhin an awm ta a. Pathianin a thu kan ngaihthlak te kan zah tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. I khawngaihna vangin vawiin kan la thleng a, i zahngaihna vangin nunna kan la nei a. Lalpa engkim hi i thatna vanga ni lawmthu kan hrilh che a ni. Vawiinah hian i thuchah pawimawh tak mai, khawvel hri leh harsatna rang hrang kara awm te, Lalpa nangmah ringtute nun ngui leh chau taka awmte tana thu pawimawh tak thuchah kan puang chhuak dawn a. Lalpa vawiinah hian Lal Isua ka thlang tawh si a tih thupui hmangin i thuchah kan puang chhuak dawn a ni. Khawngaih takin a ngaithlatute hi Lalpa nangin thlamuan la, nangin pawl la, i thuchah kan ngaihthlak hmangin kan hnenah thu sawi ang che. Lal Isua Krista hmingin i hnenah kan dil e. Amen. Le, kan ngaihthlak tak ang khanin Pathian thuchah tawi tein puan chhuah kan tum ang a, Lal Isua ka thlang tawh si a, tih hi ka rilruah a awm reng a. Tukin atanah hian thuchah ah tiang hian kan han buatsaih ta a ni. Germany-a Hitler-a indopui pahnihna tichhuaktu ang hiala ngaih khan Juda-te leh Kristian-te nuai bo a tum nasa hle a ni awm a. A kal dan a na a, mipui tam takin mahni sahimna tura lemchan emaw Isua phatsan an duh phah hial a ni a. A hun laia ringtute tan kha chuanin a mang an thlak em em mai a ni. Khatih laia theologian ropui, German mite tana beiseina siamsaktu Bonhoeffer-a khanin heti hian mipuite hnenah thu a sawi a, Kan ram leh hnam, a bikin Germany-a Kristiante hian hun khirh tak kan tawk mek a, hei hi kan paltlang ngei ngei tur a ni. German Kristiante hian duhthlan tur hau tak zet mai leh Kori tutham kan hmachhawn mek a, chu chu Kristianna tun din nan Hitler-a pawlte hneh kan tum dawn nge? Hitler-a pawlte chak tirin Kristianna nuai bo tir kan tum dawn? tiin zawhna pawimawh em em mai a zawt a. Heti hian a sawi chhunzawm zel a, Hetah hian thutlukna dik kan siam a tul a, kan thlan dik a pawimawh dawn a ni. Kei chuan ka thlan tur zawk chu ka hre chiang em em a. Mahse, he duhthlanna hi mahni sahimna tur leh mahni hamthatna zawng pah chung chuan a tih dik theih lo a ni, tiin mipuite hnenah a sawi a. An dinhmun kha a khirh em em a, Bonhoeffer-a phei chu a hnuah Lal Isua a thlan zawk avangin an tihlum hial nghe nghe a ni. Lal Isua'n a thisenin min tlan a, Lal Isua zui man pawh hi a sang sawt hle mai he khawvelah hian ti rawh u. Lal Isua nen inzawmna nghet tak nei tur hian khawvel hlimna leh nawmchenna dik lo te kalsan a lo tul a. Chuvang chuan mahni nun chan ti Lal Isua'n a sawi a kha, kan hlimpui thil te Isua vanga kalsan a lo tul ta a. Chuvangin Lal Isua thlangtu tan chuan chan ngai hi a hrawl ta hle mai a, a uiawm sawt hle mai. Lal Isua'n amah chu ring a, nitin kraws pu chunga amah zui turin mi zawng zawng min ko va, kohna inang vek kan dawng a, Amah chu ringin Kristianah kan inpe ngei mai. Amah erawh chu engtin nge Lal Isua min kohna hi kan chhan tih erawh chu mimal tinten kan chhan let dan a inang thei tawh lo a ni. Mosia chungchang kan chhiar a, Mosia chanchin tlangpui hetiang hian han sawi leh ta ila. Aigupta ram lal chhungkaw member a ni a, a future tur hi a lang tlang sa vek a ni. Bible in a ziah piah lamah hian Bible pawn lamah source thenkhat kan hmuh ah chuan a chanchin heti hian a inziak a. Zirna leh finna lamah a chung chuang em em a, a hmelthat zia an sawi nasa a, a fin zia te, a hmelthat zia te piah lamah hianin naupang fel tawh tak a nih hnuah Pharaoh-a hianin a tupa Mosia chungchang hi heti hian thu a sawi a ni an ti a. Ka aiawh turin Mosia hi ka ruat lawk tawh a ni tiin thu a lo thlung fel vek tawh a ni awm e. Mahse, Abrahama hnena Lalpa thutiam te kha a thlen dik theihna turin Mosia chuan duhthlanna mak tak mai a han siam mauh mai a, khawvel mite tan chuan mak tih loh theih a ni lo. Faroa aiawh tura Faroana thu a lo thlun vek tawh a ni a. Mahse Mosia chuan duhthlanna mak tak siamin Faroa fanua fapa, Aigupta ram leh lalna leh ropuina zawng zawng ai chuan Lalpa a thlang ta zawk a. Reilote atana sual nawmna hlimpui ai chuanin Pathian mite nena tih duhdah tur a thlang ta zawk a ni. Krista an hmuhsitna chu Aigupta ram rote ai chuan chu hmuhsitna chu sum ropui zawkah a ruat a nih chu. Aigupta ram ropuina aiin Krista an hmuhsitna chu ro leh sum hrawl zawkah lian zawkah a ruat a. Chu chu engvang nge kan tih chuan lawmman Lalpan a pek tur chu a thlir avangin Hmuh theih lova chu a hmuh avangin chung chu a tuar tan tan a ni tiin Pathian thu hian a sawi a. Mosia hian Lalpa a lo thlan tawh zawk avangin Aigupta ram ropuina zawng zawng a kalsan in a van ropui em Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unau duh tak, thil dang zawng zawng aiin Isua hi i lo thlang ve tawh em? Tunah hian i duhthlan tur eng thil te nge i hmaah i neih? Lal Isua hi i duhthlan berah i la nei reng em? Tunah hian i duhthlan ber a la ni reng em tih hi han inzawt la. Bonhoeffer-a te hun harsa takah an awm a, Kristianna tundin nge Kristianna tluk chhiat tir zel tih duhthlan tur an nei a. Chutah chuan Lal Isua leh a chanchin tha dinchan tir zel tura an nun hlan a ngaih pawha hlan ngam turin thutlukna an siam a. Kha hunah khan Bonhoeffer te chuan Lal Isua ka lo thlang tawh si a tiin an thlan Lal Isua an martar pui ngam a ni. Khawvel history ah hian Kohhran history ah pawh a ni vek tho mai. Generation tinah hian rinna hian chotu, sutu leh harsatna rawn siamtu lian pui pui a tawng thin a. A chang chuan khawvel finna philosophy te ni thin a, a chang chuan khawvel thiamna science te ni thin a, a chang chuan Pathian ngaihsak lo ho leh Pathian ring lo ho te leh Pathian awm pawh ring lo ho te an ni thin a ni. A chang chuan politician thil ti thei, sakhuana hmang sual te pawh an ni thin a. Chutiang chuan Kristianna ah hian generation tinah rinna hian harsatna a tawk thin a ni. Mahni hun theuh zelah Lal Isua ka thlang tawh si a ti a, Isua tana rinawm leh Lal Isua tana ding nghet ngam te hian vawiina ringtute hi min hring chhuak a ni tih vawiinah hian i hre chhuak leh teh ang. Chhuan thar lo awm leh tur, generation lo awm leh tur te tan vawiinah hian keini ho hian Hrileng leh harsatna karah kohhran pawh inkhawm thei lova, Pathian hming pawh fak thei lova, kan nun a nguina leh a Babulon sal atang ten Lalpa an fak thei lo a, an khua a har ang khan harsatna hnuaiah keini hi awm mah ila, chu harsatna hnuaiah chuan kei leh ka chhungte chuan Lal Isua kan lo thlang tawh sia tiin Lal Isua tan kan ding nghet thei dawn em tih hi vawiinah kan tan zawhna leh chona lian tak a lo tling ta a ni. Kan rawngbawlpui pakhatin heti hian missionary nula pakhat chanchin a sawi a ka hre reng mai. Missionary nula pakhat hianin engineer tlangval nen college an kal laiin an inngaizawng a. Tichuan, a mipa zawk chu engineer a rawn ni ta a. Innei mai tur te pawhin an ngaihtuahna te pawh an seng chho mek tih ah khan nula chuan Pathian kohna dawngin rawngbâwl turin missionary a kal turin thutlukna a siam ta a. A mipa chuan kal lo mai rawh kan innei anga ti hian in leh lo kan din anga chhungkua kan din anga hei kan inchawm thei lawm hei hna nghet tak ka nei tawh a tiin nasa takin a thlem a, nimahsela hmeichhia chuan Lal Isua a lo thlang ber tawh si a. A hmangaih em em a bialpa chu kalsanin ram thim lamah missionary turin a liam ta a ni. Tichuanin mipa chuanin a bialnuina chutianga kalsan takah chuan hmeichhe dang a ngaizawnga nupui a nei a chhungkua an din ta a. Tichuan engineer hlawhtling tak niin in leh lo ngel nghet tak mai te a lo din ta a. Chu missionary nula chuan ram thimah Pathianin a rawngbawlpui tur pasal a kawppui awm mi a pe a. Lalpan chuti chuan pasal tha tak a pe a, tichuan hun pumin pension thlengin rawng an lo bawl ta a. A pension chhuah hnuah chuan Mizoram an rawn hawng ta a, tichuan an in an bul tan nanah mi in hnuai luahin an chhungkua an han inbeng bel ve a. Chutih lai chuan mi in hnuai luah a, an awm lai chuan a bial pahlui engineer kha chuan inchhawng ropui tak leh lirthei chi tinreng nen an fate nen changkang takin an khawsa a. Missionary chuan a bial pahlui chanchin chu ngaihven a duh lo amah erawh chu a hre ta tho va. Lo innei ta se lang chuan in ropui takah kar changkang tak tak te nen chhungkua mite tana awhawm takin an khawsa tur a ni a. Amaherawh chu he missionary hian chutiang zawng chuan a ngaihtuah lo va, hun puma amah kotu Lalpa tana pension thlenga thawh theih avangin a lawm a. A pension hnuah chhungkua hlim taka khawsak theihna tura Lalpan chenna tur in mi in hnuai a pe te kha lawm a, a nun a lungawi em em a ni. Kha engineer a lo neih loh avang khan inchhirna chhe te mah a nei lo va. A chhan chu he nula, he missionary pension lo ni ta hian Lal Isua a lo thlang ber tawh a, Thil dang chu a hnawl a ngai a, a duh ber Lal Isua a vawn avangin thil dang chu a vui liam a ngai a, a hmangaih ber pawh kha kalsan a ngai a. Lal Isua a lo thlan ber tawh avangin Isua tan a thih thleng a rinawm turin Isua chu a lo vuan ta a ni. Missionary pakhat chanchin heti hian a testimony an sawi a, Mizoramah farlo turin a rawn hawng a, tah chuan a school kalpui thin ten e hei voluntary in rawn chhuak tawh mai rawh, a thil ti thei dinhmun te kan lo luah ve takah chuan a i in leh lo dinna tur contract te pawh kan pe ang che. I thiante he dinhmun position a kan awm lai hianin voluntary in rawn chhuak mai rawh tiin nasa takin an thlem a. Feel a kir leh hnuah chu ngawt chu rilru awm a lo hawng mai rawh, voluntary in rawn chhuak lo rawn pension mai rawh. In leh lo dinna turin dinhmun i dinhmun kan siam pui ang che. Chu ringawt mai chuan a rilru tibuai a, a nupui a hrilh ngam si lo va. Amaherawh chu chutianga hun harsa tak mai thlenna lian tak mai tawh lai chuanin Pathianin a rawn pawl ta a, min zui zel dawn em tih kha a rilru a awm ta tlat mai. Chutah chuan mittui nen Pathian fakna hla phuah ta a, Min hmangaihtu chu ka zui zel dawn si, khawvelin min lo au thin mah se, ka tlan zel dawn Kraws lam tluangah ka hawi kir lawng, ka kir leh tawh lawng tiin he hla hi a lo phuah chhuak ta a ni. Vawiinah hian unau duh tak. I thlan Kraws kawng i zawhnaah hian harsatna tam tak mittui tlakna te, rilru nat vawng vawngna te i tawk thin em? Khawvel thianten an thlem thin che a, thlemna harsa tak tak i tawng thin em? Chutih hunah chuan Lal Isua hi phatsan a, khawvel lama kir chak em em chang te i nei fo thin em? Chu hunah chuan Lal Isua ka thlang ber tawh si i ti zel thei dawn em? Ka unau duh tak, Lal Isua hi i la thlang ber em? Khawvel in a au thin che tiraw? Khawvel thian ten an au thin che tiraw? Nimahsela Lal Isua i lo thlang ber tawh a, I tih thin tam tak kha i tih a rem tawh si lo. Chu chuan he Kraws kawng khawhar takah hian chu chuanin hrehawmna tam tak a siam thin che a, Lal Isua vangin harsatna tam tak i lo paltlang tawh thin a tiraw? Inchhir reng reng suh. Mosia chuan Lal Isua avanga hmusitna kha Aikupta ram ropuina te ai chuan a hlu zawk a ni tih chiang takin a hmu a, a chhan chu Lalpan atana ro a dahsak a ngaihtuahin helai Aikupta ram ro te kha chu engmah a ni lo, kang ral thei, ṭawih ral thei thil te a nih avangin, thihsan theih thil te a nih avangin Mosia chuan duhthlanna a lo siam a, Aikupta ram ro te ai chuan Lalpa a lo thlang tawh si a. Chuvang chuan Pathian mite nena tih duh dah tur chu a lo thlang ta zawk a ni. Ko nau duh tak tunah hian duhthlanna ruama i ding thin, Lalpan a hria che a ni. Heng khawvel thil te ai hian min hmangaih zawk em tiin Lal Isua'n a zawt che a. Lal Isua ka lo thlang tawh sia tiin Lal Isua tan ding nghet zel ang che. A tlangkawm nan heti hian Pathian thui ngaithla teh ang. Psalm number 60 chang 11 ah Davida in heti hian a ti, Nunna kawng chu mi kawh hmuh a, hlimna kim chu i bula awm hi a ni, i ding lamah chuan nawmna a awm bawk si a tiin a sawi a nih chu. Kan chhiar nawn leh teh ang. Nunna kawng chu mi kawh hmuh a, hlimna kim chu i bula awm hi a ni, i ding lamah chuan nawmna a awm bawk si a. Hei hian i kan hriat chian ngai chu khawvel nawmna hi chu mit khap kar lek a ni thin a, zu hmun hlimna te hi a van rei lo em, a reh rualin a thing rim nen, lu luna nen tir u, nawmna hi a van rei lo em, taksa tih chhiatna. Khawvel nawm chenna te hi a van rei lo em, mit khap kar lek a ni. Amaherawh chu vawiinah hian hei hi i ngaihtuah tih ang. Milar kan ngaihsan, an hair style kan copy te, an kawr hak dan style kan copy te, an tattoo kan copy te, an incheina kan copy te. Heng mite hian min pianthar khelhin Pathian ramah min luhkhalh mek a nih hi. Pathian ramah hian a hnuhnung ber pawh hmasa ber a ni thei tih hi a van chiang em. Milar kan ngaihsan ten sum tam tak an nei, sum tam tak khan hlimna a pe lo tih a van chiang em. A tawpah chuan khawvelah tlan thin mah sela, a tawpah chuan Lal Isua hnenah an rawn kir leh nge nge thin. Chuvang chuan ka unau duh tak vawiinah hian nang leh kei hian chatuan hlimna chang tur hian duhthlan tur dang kan lo nei lo. Lalpa, nangin chatuana nunna i nei lawm. I hnenah lo khawiah nge kan tlan chuan ang tiin. Vawiinah hian Lal Isua ka thlang tawh sia tiin Lal Isua tan i rinawm thar leh teh ang. Vawiinah hian kan duhthlanna siam thar leh ila, khawvel lakah Lal Isua ka thlang tawh sia tiin khawvel hi i hnar zel ang u. Vawiinah hian Lal Isua thlangtute hi mi nihlawh ber an la ni dawn a. Mi hausa leh Lazara chungchangah pawh chiang takin kan hmu a ni. Vawiina Lal Isua thlangtute hian duhthlanna dik an siam tih hi nakinah rorelna niah chuan a la lang fiah tawh ang. Chuvangin vawiinah hian Lal Isua vangin hrehawm hmasak hi huam ila, Lalpa vanga tawrh te hi huam hmasa ila, tichuan nakinah kan ropuina niah chuan Lalpan a leh tam takin min rul dawn tih Pathian thuah min hrilh a ni. Mi tu pawh a nun chan apiangin a humhim ang a, keimah avanga a nun humhim duh apiang chuan khawvel thil te hi a chan ngam a ngai a ni, Lal Isua'n a ti a. Chuvangin, Lal Isua avanga khawvel thil chan ngam, Lal Isua avanga khawvel thil kalsan ngam, Lal Isua avanga khawvela hrehawm tuar ngam te hi mi nihlawh an ni dawn. Lal Isua avanga nihlawhna chan i duh chuan khawvel lakah ni lo ve, kei chuan Lal Isua ka thlang ber tawh sia, kei leh ka chhungte chuan Lal Isua kan thlang ber tawh sia tiin khawvel lakah kan testimony hi i puang thar leh ang u. Lalpan a thu kan zatan malsawm rawh se. Amen.